Kristian nun hi infiamna tualzawl ni lovin indona hmun a ni tiin bul intan phawt mai teh ang. Kum 1959 kum tirah khan Australia khawmualpui hrutin rawngbawlna kan neih tawh a zawnga lian tham ber hmachhawn turin inbuatsaihna a kal mup mup mai a. Kohhran tin deuh thaw aiawh turte chuan khawpui tinah chuan committee indinin sawmna an siam a. He rawngbawlna atan hian kum khat chuang zet kan staff te chuan inbuatsaihna an kalpui tawh a ni. Mi inpe sing chuang zet chu training an lo pe tawh a, khawpui tinah te chuan tawngtai khawl an din a, telephone hmanga inbiak pawh theihna pawh ruahman niin khawpui za tam tak leh Australia ram hmun tinah dah a ni bawk a ni. Kan fapa Neta pian dawn kum a nih avangin ka nupui Ruth-i chuan min zui thei lova, Australia rama rawngbâwl turin Pathianin kawng min hawn sakah ngaiin kei pawhin nghakhlel takin ka thlir a. Ruahman lawk anga ka zin chhuah hma lawk chuan ka vision ah chuan thil dik lo eng emaw awm tlata hriatna hi ka nei a. Chumi tuk chuan ka khawhmuh a chiang lo ruai mai a. Rei lo te hnuah chuan ka mit veilam hi a na ta em em mai a. Ka khawhmuh theihna pawh ka hlauh titih ta mai a. Doctor in min han en sak hnu chuan Ka mit chu na lutuk lo mah se del mai thei dinhmunah a ding a. A enkawl dan tha ber chu hahchawlh vang vang a ni. Australia rama inkhawmna hun kan buatsaih tur pawh chu tih khawtlai a ngai ta a. Inkhawm tan hun pawh sawn a lo ngai dawn ta a ni. Engvangin nge he thil hi a thlen? Pathianin min ti khawtlai lui em ni? A nih loh vek pawhin Setana hian min tibuai zawk em ni? Nge Keimah ah hian thil dik tawk lo a awm zawk. A chhanna chu ka hre mai bik lo. Ka mit nat avanga inbuatsaihna hun tha leh hun thawl zawk ka nei thei kha Pathianin a hmang tangkai a ni tih chu ka chiang a. Kan ruahman anga thil a kal tak lo avang khan mi tam tak chu nasa zawkin an tawngtai phah a. Ruahman lawk angin bul tan thei lo mah ila, inkhawm kan tan ni chuan chhinchhiah tlak khawpa ropuiin Pathian chuan hna a thawk a. Chutih rual chuan engvanga kha thil kha thleng nge a ni tih hi ka la hre thei chuang lo a ni. Kan rawngbâwl tawhna hmunah hetiang thil kawng hrang hrang hi a thleng fo tawh ṭhin a. A nihna takah chuan rawngbâwl tura kan feh chhuah chang hian harsatna hrang hrang chu kan tâwk fo mai. Australia rama rawngbâwlna ka tawn ang erawh hi chu ka tawng khat khawp a, mahse ka tâwk miau si. Hetiang harsatna hi i nunah i tâwk tawh mai thei. Tumah hi harsatna leh buaina laka fihlim kan awm si lo. Mi tam tak chu Krista hnung an zui avanga harsatna leh buaina tawk lo tura inngai an awm a. Isua'n thlamuanna famkim min tiam a ni lo vem ni? Rinna kan neih tak tak chuan kan harsatna te min lak bo sak anga hriselna leh hausakna min pe lo vang em ni? an ti thin. Eng pawh ni se, Bible chuan hetiang zawng hian min tiam lo. Ni e, thlamuanna chu min tiam a, chutih rual chuan harsatna leh buaina pawh. Kan chenna hi thil pahnih inkawpa kal reng a ni a, a pawimawh ber zawk chu chutiang karah chuan engtin nge thlamuang taka kan awm thei ang tih hi a ni. Isua thusawi awmzia tak tak hriat hi a pawimawh em em a, Bible chuan, Thlamuanna ka hnutchhiah a che u. Keimah thlamuanna ka pe a che u. Khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi. In thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se, a ti a. A thutiam chu a dik a. Isua hnung kan zui hian thlamuanna chu kan nei ngei ngei ang. A thutiama kan din nghet tlat chuan chhungril lam thlamuanna hi a lo awm thin. Chung zinga pakhat chu Pathian nena inremna hi a ni. Indona ah chuan remna chhinchhiahna chu inbeihna tih tawp hi a ni a, chutiang chiah chuan Pathian leh kan inkar a thleng chu a ni. Kan hun kal tawh ah chuan Pathian nen kan indo a, mahse tunah chuan chuvangin rinna avanga thiam changa awmin kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen inremin i awm ang u tih a lo ni ta a ni. Krista nen kan len dun chuan kan thinlungah muanna tak tak a awm thin a, kan thinlunga indona rilru chu a tawp thin. Midang nena kan inkar buaina awm thin pawh chu a tawp a, midang nen inremin kan lo awm tawh zawk thin. Krista kan hriat tak tak chinah chuan muanna tak tak kan nei a, Pathian nen kan inrem a, kan thinlung chhungah muanna a awm a, midang nen kan inrem bawk thin. He muanna hi muanna tak tak a ni a, chhungril lam muanna a ni a, kan thlarau leh kan rilru ngaihtuahna chena muanna chu a ni. Buaina chhumpui lo zing karah pawh a muanna min pe thin. Mahse hei hi i hriat ka duh a ni. Harsatna leh buaina laka ta kan fihlim reng dawn lo a. Ni e, Krista chuan chhungril muanna min pe alawm. Mahse, englai pawha pawn lam muanna leh harsatna leh buaina pawh nei ngai reng reng lo tur erawh chuan min tiam lo. A nihna tak tak zawk chu Krista hnung kan zui atang chiah hian kan harsatna pawh a hma aiin a nasa zawk hial thei a. A chhan chu a hnena kan inpumpekna chuan khawvel hnuchhawn tura min tih vang a ni. Isuan, Khawvelah hian hrehawmin in awm thin, a ti a. Chumi piah lamah chuan, Bawi, a pu aiin a ropui lo tih thu ka hrilh tawh che u kha hre reng rawh u. Anin keimi tih duh dah tawh chuan nangni pawh a ti duh dah ang che u tih thu a lo sawi lawk daih tawh a ni. He hringnun zin kawngah hian engvangin nge Kristiante chu harsatna leh natna te hian a zui reng mai le? He buaina leh hrehawmna phenah hian eng natna nge awm? Hei hi chu Kristianna leh thlemna tih kan luhchilh hunah chipchiar zawkin sawi kan la tum ang a. Mahse tunah chuan kan hmuh hmaih thin thutak pakhat chu in han bel chiang dawn teh ang. Kum 1985 khan Romania ramah ka zin a. Chutih hun lai chuan Communist ho in rorelna an chang a. Romania ramah hian kum 10,000 lai liam ta atang khan Kristianna chu nghet takin a lo inphum daih tawh a. Kan thlen vel leh chulaia Kohhran hruaitute chuan hun lai hawl vela an biak in sakna ropui tak tak awmna hmunah chuan min hruai ta a. Khawthlang ram dang ang lo takin an biak in chhung lam leh pawn lam chu Bible thawnthu leh milem hmangin an chei khat vek a ni. Heng biak in an sak hun lai vel hi chuan mi tlemte chauhin Bible an nei a. Bible chhiar thiam pawh an tlem hle a, chuvangin milem hmangin Bible an zir thin a ni. Chung zinga milem pakhat chuan min hneh hle mai a. Ban kar pahnih inkar bangah chuan chu milem ziak chu a khat a, chu milemah chuan vanrama lawn tumin leihlawnah chuan mite an lawn a. Anmahni chu vantirhkoh tam takin an hual vel a, an tanpui bawk a, chutih mek lai chuan a hnuai lamah ramhuai tam tak an lo awm ve bawk a. Chung ramhuai ho chuan an leihlawn chawp chuan meipuia paihthlak an lo tum ve mek bawk a. He lemziak hian rilru a khawih hle mai. Ka ngaihtuah chhuah thut tak chu nang leh kei pawh he thlarau khawvel buaina ah hian kan tel ve a, He kan chenna lei hi he thlarau inbeihna hian engkim a nghawng vek a ni. Tha leh sual, dik leh dik lo, nunna leh thihna, vanram leh hremhmun inkara buaina hi chu a awm chhunzawm zel dawn a. Chung zawng zawng zingah chuan Pathian leh Setana indona hi a rei ber awm e. Bible chuan kan buante hi tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh Thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltute leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e, tiin min hrilh a. Bible chuan he khawvel harsatna te hi chu a awm zel dawn a ni tih min hrilh a. A tawp hun a thlen hma chuan a awm zel ang a. Setana chu kum khawmei Diabola leh a tirhkoh ho tana buatsaihah chuan paihthlaka a awm hma chuan heng harsatna te hian min kiansan mai mai dawn lo a ni. Engvangin nge ka tarlan kher? A chhan chu nang leh kei hi harsatna hnuaia leng kan nih avang a ni. Indona chu khawvela mitin huap chauhin a thleng lova, mimalah pawh a thleng reng a ni. Setana chu a awm tak tak a, Pathian lak atanga kan hran theihna tur chuan eng thil pawh a ti duh a. Krista tan kan inpumpek tak zet a nih chuan engkim mai hi amah chauhah chuan kan innghat zawk thin a. Chutih rual chuan Setana chuan min beidawn tir a, min tih chak loh tumin ṭan a lo khawh ve char char bawk ṭhin a ni. He thlarau lam inbeihna hi kan la thutak hle tur a ni a, kan zavaiin hetah hian kan tel vek si a. Kan ngaihthah a nih chuan heng inbeihna eng berah emaw tal hian kan tlu sual ang a. Krista anna kawnga Pathian ruahman lawkna chu a tuar ber tur a ni si a. Mi thenkhat chuan sual chu a awm tak tak lo va, an ngaihsual vang mai mai a ni. A tha a awm loh vang mai maia sualah an ngai thin a ni, an ti a. Mi thenkhat chuan Sual chu psychological emaw, nun hona in a pawm theih loh thil emaw sawina hming dang pakhat mai a ni an ti bawk thin. Sual a tel tawhna reng rengah chuan tih luihna a awm zel a. Eng pawh ni se, he mi chungchangah hian hetianga ngaihdan nei te pawh hian mihring chunga chhiatna a thlen chhan hi an sawi tak tak thei bik lo. Sual nihna dik tak chiang em em a lo lang thin hi kan hnawl a nih chuan a bei let turin kan inbuatsaih thei ngai lo vang. Tum khat chu ka thian pakhat chuan a pa chu a sual satliah mai ni tawh lovin ramhuai zia sualna tak takah a inphum lut vek tawh a ni tiin min hrilh a. Chutiang chhungkua atanga chhanchhuah a awm avangin Pathian hnenah a lawm em em a ni tih a sawi bawk a. Thil dik lo pahnihna chu a hmasa zawk nena inmil lo tak a ni. Sual chu a awm tak tak a, mahse hneh theih a ni lo. Mi thenkhat chuan Pathian leh Setana hi intluk tura an ngai a, an inkarah inbeihna tawp thei lo a awm a, hnehna chang zawk an awm tak tak thei lo a ni an ti thin. Engvangin nge sual chu kan beih let anga sual beih let hian eng thil tha mah a hrin phah chuang lo an ti bawk a. Hetianga ngaihtuahtute hian Setana chuan thil tih theihna chu va nei ve bawk mah se, Pathian thil tih theihna chu kawng engkimah a ni tih hi an hriat hmaih vang a ni. Isua thihna leh thawhlehna an thlir thiam tawk loh vang a ni bawk a. Isua kha lalna leh thuneihna te chu hlip thlain chu Kraws-ah chuan chungte chu hnehin a langin hriattir nan a hmang ta a tiin Kolossa bunghnih chang 15 ah min hrilh a. Setana chu a awm tak tak a. Sual pawh chu a awm tak tak. Mahse, amah chu tihtlawm theih hmelma a ni a. Chutih rual chuan Setana chuan hna a la thawk reng a. Mahse, a tawpna erawh chu rinhlelh rual loa thil chiang sa a ni. I nunah thil duhawm lo tak tak lo thleng thin mah se, beidawn san mai suh ang che. Krista hre tawhtu i nih chuan hnehtu lam tang i ni si a. Dik lo pathumna hi a hlauhawm ber chu a ni. Ringtu tha intite pawn an hriat thiam loh chuan an tlu thei. Chu chu hei hi a ni. Sual chu a awm tak tak a, kan chakna hmanga kan bei a ngai a ni tih hi a ni. Pathiana innghat lovin kan chaknaah kan innghat fo thin a. Sual kan hmachhawn changte hian Thlarau Thianghlim tanpuina kan mamawh zia pawm duh miah lovin keimahni chakna hmangin hnehna chan tumin kan bei thin a. Hnehna kan chan theihna turin Pathian chuan kan mamawh zawng zawng min pe vek tawh a ni tih kan hre thin lo. Sual hnathawh chu kawng hrang hrangin a awm a. A thenah chuan a langsar em em a, a thenah chuan a pehhel zawng a ni thung. Mahse a tum chu a thuhmun reng a. Sual chuan Pathian hawisan turin min ti a ni. Min ti beidawng thei emaw, min pawt thla thei emaw, min ti hnual thei emaw a nih chuan a tum chu a hlawhtling tihna a ni ang. Pathian i chungah a awm a, tanpui duhtu che duhna chu ngainep suh. Zawlnei Zephaniah thusawi hi A lo thleng dik fo thin reng a ni. Lalpa i Pathian chu i chungah a awm e. Chhandamtu tur mi chak tak chu lawmin i chungah a hlim anga, a hmangaihna a ti thar anga, hlasain i chungah a lawm ang tiin Zephaniah bungthum chang 70 ah min hrilh a ni. Hmanni lawk khan mi pakhat chuan, Keimahah hian eng thil dik lo nge awm? Kum hnih liam tak khan Isua hnenah ka inhlan tawh a, mahse thil tha tih duhna rilru ka nei thei chuang si lo, tiin lehkha min rawn thawn a. Nang pawhin hetiang hi i lo ngaihtuah ve mai thei. Engtin nge he inbeihna atan hian chakna kan neih thei ang? Engtia beih chhunzawm zel tur nge? Keimah thlarau nun chauh hi a buai lo va, ringtu inti tam tak pawh hi an lo buai ve fo a ni. Kei pawhin hemi chungchangah hian zawhna ka inzawt fo reng a, he thlarau inbeihnaah hian engtin nge nitina hnehna kan chan thei ang? A chhanna min hneh em em tu pakhat chu thlarau lama hnehna chan theihna tha ber chu Pathian hnaih hi a ni tih hi a ni. Bible chuan ti hian min hrilh a, Pathian thu thuin awm rawh u, amaherawh chu Diabol a dodal rawh u, tichuan a tlanbosan ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan anin a hnaih ang che u tiin Jakob-a bungli chang sarih leh chang riatah min hrilh a ni. Thlarau lam inbeihnaah hnehna chang tur chuan Pathian thu a awm a, Diabola dodal leh Pathian hnaih chu kan tih ngei ngei tur a ni tihna a nih chu. Pathian thu thu a awm tih awmzia chu kan nun engkim mai hi Krista hnena hlan vek tihna a ni. Mahni inthunun lova kan nun leh engkim a thuneihna hnuaia inpumpek hi a ni. Krista lalnaah chuan i nun zawng zawng i hlan ve tawh em? Hei hi i rahbi hmasa ber tur chu a ni. A pahnihnaah chuan Diabol a dodal tura tih kan ni leh a, hei hi engtin nge kan tih ang le? Sipaiin a hmelma a beih let ang hi a ni. Keini pawh chutiang chuan a taka do let a, bei let tur chuan min ti a. Bible chuan Diabol a kan dodal chuan min tlan bosan tur thu min hrilh a ni. A tawp berah chuan Pathian hnaih turin min ti a ni. Hei hi hre reng rawh u, Pathian i hnaih poh leh Setana chuan a hlat ang che. Setana chuan a thlem tawh ngai lo ang che tihna a ni lova, hlawhtlin theihna hun remchang a nei tlem dawn tihna a ni. Sam ziaktu chuan, Ka ngilneihna leh ka kulhpui, ka kulh bing sang leh mi chhan himtu, ka phaw leh ka rinna nghahna, ka hnuaia ka mite tudawl thintu chu a ni, tiin a lo sawi a ni. Zawhna la awm thei chu engtin nge Pathian kan hnaih ang tih hi a ni. A hmasa berah chuan thutak pahnih kan hriat reng a pawimawh. Pakhat chu Krista hre tawhtu i nih chuan i mimal nun chu Pathian nen inlaichinna a nei tur a ni. Pathian chuan thil a tihpui duh lo ngai lo ang che. Ani chu nangmah hmangaihtu vana i pa a ni a, tunah pawh hian a fapa chu i tan a tawngtai a ni. Chuvangin Bible chuan, Rinna famkim neia thinlung tak zet puin i hnaih ang u, tiin min hrilh a ni. Pathianin a duh che avangin amah chu i hnaih thei a ni. Thutak pahnihna chu hei hi a ni, Krista-a i unaute nen inlaichinna tha neih hi a ni. Kristiante tana Pathian kan hnaih theihna kawng pawimawh tak pakhat chu Kristian dangte nena inpawl hona neih tam hi a ni. Tawngtai hona neih te, Pathian biak ho te, Pathian thuzir ho te, harsatna inhrilh tawn te, infuih tawnna neih te hi a ni. Heng thutak pahnih hi rilru a nei chung hian engtin nge Pathian kan hnaih thei ang le? A chhanna chu Pathian nena hun hman tam hi a ni. Ringthar hnenah thurawn pe dawn ta ila, ka thurawn pek tur chu nitin Pathian nena inpawlna hun tam neih tum zel rawh u tih hi a ni. Thil dang chu eng pawh ni sela, Pathian nen nitina inpawlna hun neih hi A tluktu a awm thei chuang lo. Engtin nge a taka i chantir thei ang le? A hmasa berah chuan a hun ruat rawh. I buai zual chang ni phei chuan minute sawm tak ngial pawh hun i pe thei lo mai thei. Mahse, zawhna pawimawh tak chu hei hi a ni. Pathian nen in inlaichinna chu engtiang takin nge i ngaih pawimawh tih hi a ni. Chaw ei nan hun i nei thei a, pawimawh nia i hriat thil dang tih nan i hun i hmang thei bawk a. Ni khatah minute sangkhat zali 40 chiah chiah a awm a, minute chuti ang zat atang chuan minute sawm pawh vana i pa i pe thei lo ang maw? I hman hun kher kha nghak suh. Hman hun i nei chuang lo vang. Chu ai chuan nitina i hun hman duh hun kha ruat la. I harh that hun leh i buai loh hun tur te thlang ang che. I mut chhuah em em lai leh i buai zual lai kha ruat lo la. Pathian chuan kan hun tha lai ber hi a phu lo em ni? Pahnihna ah chuan tih dan phungah neih tum rawh. Nitina Pathian ka pawlna ah hian tih dan phunga ka neih thin thil pathum a awm a. Bible ka chhiar a, ka tawngtai a, tichuan ka ngaihtuah zui bawk thin. Tichuan hun a lo inher zel a, chutianga hun ka hman hun chhung pawh a rei tial tial a. Mahse, an pathum hian ka tan chuan a pawimawh vek a ni. Bible kan chhiar hian Pathianin min bia a, Pathian aw hriat fo hi ka mamawh reng a ni. Tum khat chu zing hma takah Conference Centre pakhat ka tlawh a, chutah chuan thuhriltu senior tawh tak hian Bible a lo chhiar a. Chu putar chu ka biak pawhin min chhang chuang lo. A hnuah chuan thupha chawi pahin ka tih buai leh buai loh ka zawt a. Ani chuan, Ka tawngtai lai chu ni se ka chhang ang che. A chhan chu Pathian ka bia a ni. Mahse Bible ka chhiar lai hi chuan Pathian min biak lai a nih avangin ka chhang thei lo che a ni, tiin min hrilh a. A thusawi hi a tha hle in ka hria. Pathianin min biak lai chuan kan rilru zawng zawng hi kan pe thin tur a ni. Tawngtaina leh ngaihtuah zuina pawh chu chutiang tluk zeta pawimawh ve ve chu a ni a. Kan tawngtai hian Pathian kan bia a, kan hlimna te, kan lungngaihna te chu a hnenah kan thlen thin tur a ni. Pathian thu kan ngaihtuah zui a, kan rilru kan sen hian kan nuna a taka kan hman theihna turin Pathian kan dil thin a ni. Mi thenkhat chuan Pathian zirtirna an dawnte chu ziakin an vawng tha thin a, mi thenkhat chuan an tawngtai sak thinte hming chu an ziak chhuak a, tichuan tawngtai sak mamawhte chu an hre reng thin. A tawp berah chuan nilengin Pathianin a awmpui che a ni tih hi a taka hriat tum rawh. Sam ziaktu chuan, Aw, i dan hi ka va ngaina em? Nilenga ka ngaihtuah thin a ni. A ti a. Bible chuan, Bang lovin tawngtai ula, a ti a. Mi tu emaw ka biak chang te hian ka rilru in an tan ka tawngtai sak thin. Zinga ka Bible chang chhiar hi chhunah ka rilru ah lo awm leh thin a. Beisei ang lo taka thil a lo thlen thut chang te hian Pathian hnen atangin finna ka zawt vat thin. Pathian chuan a kotu zawng zawng te chu a hnaih thin tiin Psalm number 145 chang 18 ah min hrilh a. Zing i thawh rual khan Pathian awmpuina i chang a ni tih hi a takah chantir tum ang che. He thil hi theihnghilh miah suh, Krista lo kal leh hma loh chu thlarau inbeihna hmuna cheng tur kan ni tih hi. Kan thunun theih piah lam thil a lo thlen chang hian tanpuitu nei lo kan ni lo a, nitinin duhthlan tur kan nei thin a. Pathian hnaih tura duhthlanna emaw, amah pen bosan emaw kan duh duh kan thlang zawk thei a ni. Setana ke nghah chhan tur lo siam sak suh ang che. Pathian hnaih reng thei turin nangmah kha inhneh tum hmasa rawh. Amah chauh chu i inhumhimna a ni si a.